Tan ang aw. Le kan lo tan dawn anga vawinia headquarter inkhawm te hruai turin min han ti ve a, ka lawm em em a, ka tawngtai a. Ka tawngtai angin he hun hi ka hmang thleng thei a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Vawiina kan hun hman dan tur hi Chairman-ah kei Sanghnuna Hlawndo Adviser ka ni a, hun serh hi kan Adviser tho Pu Zonunsanga a nei a. Tichuan thusawi hi Professor Lalnilawma, Minister of Minister a ni, RDNPHE. Chutiang chu kan kal dan tur a ni anga enge a tla chawp te awm a nih chuan kan zep leh thei tur a ngai ila tha ange. Tichuan kan hun serh hmangtu Pu Arzonunsanga hi kan sawm anga. A duh ang thalin sawi sela kan ti dawn a, a rei ka hlau deuh a, a minute sawm bawr vel a duh ang chu sawi hman ang chu maw i lo sawm ang. Pu Chairman leh kan Minister te leh. Headquarter-a hruaitu lo kalkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a. Pathian thu tawite ka chhiar anga ka chhiar zoh ah kan leihlawn hawn thawnthu tawite han sawi te ka duh a. Tin, VC Local Council Unit Block inthlan hmabak kan nih avangin, Pathian thuchah kan sawi hi chi hnihin kan then anga, marawh chu rei deuh ka sawi ngai lo a nia. Psalm number 144 na chang 12 atanga 14 thu chauh hi kan chhiar ang e. Pathian thu thianghlim chhiarin ngaithla ang u. Thlai thang duang ang maiin Kan fapa te thang duang sela, kan fanu te pawh lal in kil lungchher mawi tak ang lo ni se. Kan buhzem te lo khatin thil tinreng awm rei ruiin kan beram te pawhin no sang tam tak, sing tam tak kan phulah te hring sela. Kan bawngpa ten phur thur thur sela, kan ran rual te rawktu leh hruai botu awm lovin kan pawt thlerah mangang au thawm awm lo sela. He Pathian thu hi hun serh rawn hmang thei em an tih ruala ka rilru lo lang hmasa a ni a. Ka chang thlan langsar ber chu kan kawt thlerah mangang au thawm awm lo sela tih hi a ni a. Hei Sam ziaktu hian a duhthu an sam a, thlai thang duang ang maiin a fate thang duang se an ti phawt a. An than duana an duhawm em em se a ti a, a sawi tum chu Lal in kila lungchher mawi tak ang lo ni rawh se an ti le ni. Lal in mitinina an va en a, Lal in ti mawitu chu a chei mawina kha a ni a, chu ang chu ka fate hi ni se an ti a ni. Chutah. Kan buhzem te lo khatin kan ran rual te hian no sing tam tak phulah te hring sela, kan bawngpa ten phur thur thur sela an ti a. Chuta a tlang an kawm tak na tak mai hi ka rilru a awm reng. Farkawnah chiah ka la sawiin ka hria a, tun inthlan dawn khan Farkawnah ka sawi a. Kawtthlerah mangang au thawm awm lo sela a ti a ni. An chhungkaw hamthatna tur zawng zawng chu. A va nuam dawn em a ti lo a, kawtthler a mang ang au thawm awm loh nan a ti a ni. A zpm message dawn khawp mai a, kha lam kha chu ka la sawi zui zawk ang a. Hei inrinnia in unau na lei, in pumkhat na lei, in hmangaih na lei kan han hawng kha a ropui khawp mai a. A ropui lai ber chu reilote chhungin an dawh zo tih emaw, an dawh tha lutuk tih emaw, kan CM hmalakna a chak lutuk tih emaw kha a niin ka hre lo a kei chuan. A te ber atanga lian ber thleng lawm em em mai kha Pathianin a min thawhsak a ni tih kha a ti lang chiang a. Kum 28 leh kum riat Dawh tura kum tin Congress sorkar leh mnf sorkarin an sawi thin. Dawh theih loh thla sarih chhunga zpm sorkarin a ai tha awm chuang lo a kan han dawh mai khi mipui an lawm em em mai a, kan fatu zawng zawng kha pherzawl nu leh pa an ni tlat a ni. Tumah fatu an inruat lo. He lawmna ruai buatsaih tur hian ka ti ve thei ang an tia, Manipur tangin Tuivaiah fatu turin an lo kal a ni. A then a hla deuh phei chu a nge ni Lamka tang pawn an lo kal tho a, hnam hrang hrang aiawh. Chung zawng zawng kan sawi duh chhan chu Pathian hian Manipur a bikin hmar tlang dung tipai muk rawt an re thei em em a, kum 28 leh kum riat motor kal hlei thei loin a awm tawh a, chumi in thawhrimna leh in tawngtaina chhan nana zpm a sawrkhar ve leh a thawh an ni ta mai hi. Kawtthler a mang ang au aw, tipai muk tlang dung mang ang au aw, Pathianin a hria a, a chhan nan nangni leh keini hi Pathianin min hmang a ni. A van lawmawm em ti rawh u, chu chu a leihawn mite khan han sawi atan hian ka duh khawp mai a. A then Delhi tlang atang ten an lo kal a, Delhi tlangah Hmar Welfare ten Pathian nena lawm thusawi na an lo nei a, Manipur ah an nei a, CM ho in tui vaiah kan nei thung a. A lo kal khawm kha dar khat program tan tur nia 12 leh chanve kan zawh khan Sangli 600 vel kan chhiar a, a a hnu hian lo kal kan tam tawh khawp mai an ti a. A ni lo berah Sanga kha chu kan chuang hrim hrim mai a, tiau pho zau tak maiah chaw kan han ei a lawmna ruai. Englai pawh mic-a an au chu vawiin hian lawmna, chawimawina, inpumkhatna, in unauna lei kan hawng a, he ni-ah hian rim dang pu reng reng chu chawthleng nen in lo kal ve rem lovang an ti hmiah mai a. CM-in a sawi bawk chu he leihlawn hi kan tu leh fate ti chhe thei chhiatna chi hrang hrang phurh luhna leihlawn a awmzia chu ruihhlo tawlh rukna leihlawn a nih loh kan duh tih a sawi a. Chutiang ang chuan kan leihlawn hawng kha kan hlimin kan lawm tlang hle a, mite phur zia leh lawm zia han hmuh khan a rilru a khawih em em a ni. Chuvangin kan thuchah tawite a kan sawi duh chu hei zpm hi a thang duang a, Lal inkila lungchher mawi tak ang lo ni se tia Sam phuahtuin a fate Pathian hnena hlan ang khan Pathian hnenah kan inhlan thin a. Ram rorelna a Pathian ram tun din kan duh a, kan rama politics khelh dan thianghlim leh dik tak mai thlen tir tumin kan bei a, sawt pawh hi a sawt viau a, za za la thleng lo a ni mai pawh a. Heti laia Pathian ram hi Assembly House-ah Thleng tura kan tin zawn tlat hi ka vei ve a. Chuvangin tun Local Council VC thlanah pawh East Tuipui kan bial na a, Lengteng bialah te rukin kan kal a, Chalfilah te pawh kan lut ru a, South Tree-ah te pawh kan lut ru a. Kan sawi ve zel chu grass root kan tia tawng dang a ni a, unit khua vengah zpm in hlawm khawmna ah hian Pathian ram a thlen loin engtin nge Assembly House ah kan thlen tir ngawt ang? A thlenna tur dik tak chu Pathian ram chu keimah ah, nangmah ah, kan unit ah, kan khawtlang ah, Khawtlang ro inrelna ah dikna leh rinawmna leh felna leh taimakna in Pathian ram kan tung ding anga, chu chuan department a kangkai anga, a chung ber atanga a hniam ber thlengin Pathian ram hi kan ramah thleng dawn a ni. Hei hi kei ka phur em avangin ka hman vang pawh ni lovin ka fel vang pawh ni lo hian i kal thei em an tihnaah hian 2017 kum tawp atang in vawiin thleng hian vawi khat mai ka la pha lo a ni. A tulna piangah kan kal a, chaw chu pulpit tlangah kum 30 dawn kan lo tlangaupui tawh a, a sawt lo ni loin sawt ve bawk mahsela a thlen chin kha a tawi thin a. Chuvangin political platform atangin Kan thlarau, rilru, taksa kan eizawnna thlenga reform a ngaih tak avanga zpm ah hian hotuten rawn full time rawh an ti ni lo mahni tawka inti full time ve tawp mai ka ni a. Chungte chu a chhanna chu helaia kan chhiar tak ang khan tunah pawh hian hun serh ka hman hnunun ber khan Nehemia lehkhabu ka chhiar a, ka thusawi point pakhat chauh chu an chhiar hlawh te pawh an lo inti thei hle a tih kha ka sawi lang a nih kha in la hriang a. Tiang deuh chuan kan Minister thian tha, kan Minister Pu Chuama nei te inti thei hle hmel mi nan hmuh hunah kan party hi ti hian a chhuk ang. Chumi ni loa Pathian ram tung ding zel tura sawipuitu leh hmeithai chhum chhe zawk te kawng kian zel kan nih ngai chuan in eng inthlan mah hi ka thlir ve naah chuan Pathian zarah huphurh awm a awm dawn lo a ni. Chumi a nih vangin kan rorelna Pathian ram kan tundinna tura hei Local Council, VC, kan tih te kan a inthlang a, kar leh atang hian Unit kan inthlang dawn a, then phei chuan inthlang tawh. Tichuan Block kan inthlang leh ang. Chungah tak chuan helaia Sam ziaktuina sawi ang hian, Kan ministry chak taka an kal a, thla sarih vel lek chhunga Mizorama Bailey Bridge sei ber dawh zo thei ministry lo thang duang tak te hi Pathian ram thlen tirtu ni mawlh sela, chu chu a laimu tak tak tura ni tlat a ni. Chuvangin keini Paul-ah hi chuan Pathian ram thlentir kan tum a, kan VUC te leh kan hruaitu, kan OB te pawhin uluk taka an ngaihtuah an thlir let hian politics khelh dan thianghlim te pawh hi a lang tan ta e an ti a. Mahnia thekpuiah kan han kal a, a khu ngang mai a. Congress kha lo ko khawm rawh u kan tia an lo ko khawm a. Zpm hi vote a min lo puih vek chuan in kawng kilometer li hi kan rawn metal ang a han ti pawp mai a. Kan pui vek ang cheu an ti a, min pui vek a kan solid ta reng a. Chu chu. I kan han tih chhan pawh ram rorelna, khawtlang rorel, ro inrelna ah hian hleih nei lovin ro kan rel dawn. Chu tur chuan Congress unaute khan zpm lo pui rawh u. Tichuan mnf nen kan inbei anga kan solid dawn a ni kan ti a, kan solid ta reng a. Tiang deuh hlek chuan Pathian ram Pathian Lalram tak tak hi kan unit hruaitute, kan block hruaitute, kan VC te, kan local council ah te hian Pathian ram a thlen loh chuan Assembly ah kan mla te chauh a Pathian ram hmel kan zawn chuan. A zawngtu kan dik lo dawn a ni tih hi ram mipuiin kan hriat a pawimawh em em a ni. Tin, pakhat lehah chuan kan bawngpa ten phur thur thur sela kan ran rual te chu hruai bo tu awm lo se, hruai bo tu tih lai tak hi te hi han sawi zau ta ila. Kan mla ten ka ei ru ve lovang an ti an intiam a, Pathian hmingin chaw chu kan chakpui point pakhat langsar tak pawh a ni a. Ka ei ru ve lovang an tih ruala keini party worker duam lutuk emaw, khawhmu lo lutuk emaw kan awm kah nuk chuan hruai botu ah kan tang thei a ni. Chu chu kan ministry hrawn tawh zawng zawngah pawh a lo lang chiang a, khangte ni vang khan keini party mite, party worker te hian Pathian Lalram thlenna daltu ni lova keimahni tanga luang chhuak zel Pathian Lalram hian kan khawtlang, kan hnam, kan kohhran a hrin chhuah a, a siam thar a, A reform a, kawtthler a mangang au aw hriat tur a awm loh theihna turin kan ministry tichaktu leh finna leh remhriatna pe theitu leh huaisen taka khawi laiah pawh kan minister te an din theihna tur chuan keini party worker hi a ki pawimawh ber kan ni tlat a ni. Chumi indawm tawn leh chumi in relbawlna chu a that em dawn avangin duham takin he thu hi kan tlangaupui thin a, kan tlangaupui zel tur pawh a ni a. Meithai leh sawipui tu nei lo chhum chhe zawk te tana malsawmna thlentu kan nih phawt chuan Pathian hian kan pawl zpm hi malsawm zel ang tih a chiang a ni. A tawp berah chuan hei ruihhlo ngaite pawh kan tawngtaina an awm. Mahni lawkah State Day of Prayer kan nei a, nikum chu pha lo deuh mai la Lambualah khan kan kal tha tho va, thuchah ropui tak kan ngaithla a. Khata kan sawi ve duh chu kan thupui thlan kha a hmasa kha chuan Nineveh Challenge an ti a, Nineveh chuan lal ber atanga an ran rual thleng a sai puan sin a, an sim avangin Pathian ngaihdamna an chang ta tih kan hria a. Tun tumah chuan Fiji Challenge kan ti a, Fiji ram te tak te, thliar kar te tak te, rethei lutuk sualna zawng zawng awmkhawmna ram ni ringawt kha. Kohhran hruaitute zpm tawngtai pawl ang deuh hian an mang anga an tawngtai a, an tawngtai lai hian Pathianin Hruaitute ah vision a pe ta a, a keini hi kan ngawi reng a, khawvar kan nghah a, heng politician rukru rual kutah hian ram rorelna kan dah leh mai chuan a fel dawn lo ve, eng pawh ni se i chuh ve mai ang un ti ta, an chuh ta, tun thlenga an Prime Minister khu Bishop a ni, Lutheran Church Bishop a ni. Chung chuan rorelna an han chang ta, enge lo thleng kan tih chuan an ram ro em em, an ran rual ten ei tur hmu loa an thih zelna kha kar loah Hnim a lo to a, an lu dung nungcha a lo pung a, an bal la bu te chu kan CM pawn a sawi kha, dawrawn tia tia kha ni ta mai a. Hnim lamah chung lam a lo che a, lui dungah chung lam a lo che a, an leilung da tawh emaw an tia kha, thlai that duhna leilung a lo ni thar leh tlat mai a ni. Chu kum 11 chhungin chung zawng zawng chu thleng vek. Enge thlentirtu khup bel tlul a, Pathian hmaa ṭhingṭhi a ṭawngṭai kohhran hruaitute zarah chung chu thleng tlat a ni. Chuvangin kan ramah hian Pathian ram thlentir kan duh tak zet a nih chuan van Pathian hmaah ti tak zeta kan ram dam nana kan ṭawngṭai a pawimawh zia. Chung ramte aia ropui zawk leh hniangnar zawka kan ram hi siam turin Pathianin. Tunah hian kan kutah mawhphurhna a dah a, chu mawhphurhna chu CM kawh vek tur a ni lo a, kan Minister te kawh ngawt tur a ni lo a, an tana kan tawngtai a, kawtthler a hmang ang au aw ti bo tura sawipuitu ka nei ve loh vang a ni ti ngawih ngawih te thlamuang leh engthawl taka he ramah hian an awm theihna tur leh ruihhlo ngai kan tih ang chi te pawh Pathianin a hun taka chhan chhuak mai ang tih hi a rinawm. Chu tur chuan kan tawngtai a nih kha. Khang kan tawngtaina um zui zel tur khan vawiinniah hian Lal Lal in kila lungchher mawi tak ang lo ni se a tih hian Davida fate ah tukinah hian puh thlu lo ila, keini zpm party workers te hi kan ram sorkar hmel ti mawitu, kan ram sorkar hmel ti lang fiahtu kan lo nih theuh chuan Pathian Lalram hi e kan dil chiam lam aiin chung lam atangin a lo thleng ang a, chu chu kan tu leh faten chenna tlak leh kan tu leh fate lungmuanga an chawlhna ram a lo ni ve dawn a ni. Chutiang tur chuan vawiinnia kan thusawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu tukinah hun tha zpm chhung inkhawmah min siamin min pe a, i thuchah kan ngaihthlak tak te, kawtthler a mang ang au aw ti bo tur te leh Lalpa kan Pathian kan sawrkar duang taka chhang mek te chu i Lalram ti zautu a lo nih theih nan te, Unit atanga Headquarter thlenga party worker zawng zawng te chu i Lalram atana sengkhawmtu leh he sawrkar ti hming thatu leh hmel mawi tak petu kan lo nih theuh theihna tura mal min sawm zui zel turin leh Lalpa kan sawi tak te leh kan la ngaihthlak zel tur puni te kal tlenga kan ngaihthlak tur te he ram tan He khawtlang tan, ram rorelna tan leh he ram chhunga cheng zawng zawng tana mal min sawmsak turin Chhandamtu Lalpa duhtak Isua Krista hmingin kan ngen a che. Amen. A lawmawm hle mai Pu Zonunsanga, Adviser, Pu R Zonunsanga. Kan lawm hle a ni, thu pawimawh tak an sawi a. Tichuan, ka indintir lawk anga Aizawl khaw pawn atanga rawn kal kan awm em? I ding teh ang. Aw, kut veng aw. A nei leh Local Council Tuna inthlana ding thar, ding tling thar te kan awm em? VC nen. Eh. Umm, a lawmawm a, helai pawh hian a ding hnuhnawh a ni. A hruaitu ni manah tlem te kan sawi anga, tun tum VC inthlan, Local Council inthlan kha a aia inbeih nasa VC inthlanah leh Local Council inthlanah hian a awm lo a ni. Min bei nasa em em mai a, keini pawn kan bei ve tho a ni, chhan let hrilhfiah a ngai a. Chutah chuan ka duh ang hian kan chhang lo thin a. Ih data dik data dik hmangin kan chhang tur a ni ka ti a, kan sawi a, a fiam aw. Engatinge ration card ration card In siam danglam ration in tih to tih kha zawhna kan zawt min zawt nasa a ni. Kan kalna pawn zawt min zawt vek. Tichuan kan chhanna chu data dik Zoramin a nei lo. Data dik siam nan kan hmang dawn a, a bul tan nan kan hmang chauh a ni kan ti a. Kan faten University ah doctorate degree an la dawn, thesis an ziak a doctorate degree lak nan. Chutah chuanin Agriculture Office ah BPL an va zawt a, Economics in hmun. Khatiang ang kha Rural Development ah an zawt leh a, Economic and Statistic ah kan zawt leh a, an data in ang lo vek, data in ang lo kha khawi nge Doctorate degree lak nan an hman dawn kan hre lo a ni. Chuvangin data dik hi kan mamawh a ni tih kha kan chhanna a ni a. Tin, chutah chuan kan ram roreltute hian kan ei ru lovang tiin an intiam a, kan mla hovin a intiam a. Chu mite chuan department hotute leh a tenau deuh ho tunah an hre chiang a, mipuia thawhpui an rawn zawng a, grass root level ah thawhpui an rawn zawng. Ei ru ve lo tur mi dik hian rawn zawng a ni. Chu chu Local Council in thlan a pawimawh em em na, Village Council in thlan a pawimawh em em na, tram pawh kan pawh tawina, min pawt tawia min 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 puhtu ten chhanna atan a tha em em a ni. Chu chu tunah pawh hian a la dik reng. Kan rama ei duh ei ru duh lo ten ei ruk loh puia mi dik khawtlangah an rawn zawng tih te kha chu zawng chu ka rawn sawi duh a ni. Umm tunah Professor eh Pu Nitea thusawi turin kan sawm anga khi darkar chanve zet a awm a, hei i lo sawm ang le. Pu Chairman leh zpm General Headquarters a kan hruaitute, kan advisor te leh vawiina rawn kal kan board member te leh hmun hrang hrang atanga he chhung inkhawm rawn hmang zawng zawng te inzavai inchibai kan buk ve leh cheu a. Vawiinah hian thusawi turin rilruah chuan a rawn lang hnem ve khawp a, darkar khat vel sawi a rawn lang a, amaherawhchu kan sawi sei chuan an inawm lamah te pawh kal ang tiin kan in ruahman a, amaherawhchu duhaiin a sei ve viau zel tho mai a. Zpm party ka rawn zawm lai khan heti laiah tho hian ka rawn zawm ni khan thu ka sawi a, kum thum a tling tep tawh. Chutah chuan kum thum experience ka nei ve tawh tihna a nih chu. Chutah chuan experience tam tak ka nei chho va, chung ka experience chu tawi tein a point te tein han tarlan kan duh deuh va. A hmasa bera heta kan chhinchhiah chu he kum thum chhunga politics a ka experience atang hian thil nihna pel hreta thu theh darh hi a va tam em ka ti a ni. Keini chuan kan theh darh lem pawn ka hre lo. Amaherawh chu min ertute, min eltute thu theh darh hi kan nihna pel hreta thu theh darh hi a va tam em ka ti a ni. Amaherawh chu politics a kan luh chilh tawh chuan khang thu theh darh te kha kan hmachhawn tur an ni si a ni. Sinlung Hills Council inthlan khan flyer ah ka thlalak nalh ber khan rawn tlar chhuak a, Ni rawh a min ti a nih kha tiraw. Ni rawh ribbon te an tia ni rawh a rawn piang leh ta a nih hi tih te. Nia theihtawp kan han chhuak a, han campaign ve a, i awr phiar tawng tawngin kan au ve a ni. Chutah chuan kan chan chu ni rawh tih kha a ni. Pa fa lehkha thawih inthawn chung chanchin i thawnthu kan college kal laiin an sawi ka la hre reng a. Chutah chuan a fapa kha phaiah a kal a, a pa Mizoramah a awm a, a pa kha ziak leh chhiar a thiam lo va. A fapa lehkha thawn kha i a dawng miau sia an thenawm a mi pakhat kha Ka lehkha thawn dawn hi ka fapa hnen atang ka lehkha thawn dawn hi min chhiar sak teh tiin an request a. Chu a lehkha chhiar sak tupa chuan vin zet mai hian a lehkha kha chhiar sak a. A thin a rim khawp mai a, ka fapa ka duat em em, a zirna tur engkim pawisa sum leh pai ka tum sak a, hetiang hian maw lehkha min thawn a tia thinrim hle a ni. A thinrim lutuk a, pawisa pawh ka thawn tawh lo ang a ti a. Amaherawh chu a chhungte khan an lo hria a, la ngawi rawh, a lehkha kha kan lo en ve hrim hrim teh anga, chutiang ang em em a vinin emi rel rawn thawn le an ti a. An thenawmte midang khan an han ko leh a, ih an han chhiar tir a, dam dap mai khan an chhiar a. Chumi hnuah chuan, E, ka fapa hian min hmangaih a nih hi, a ti e, an ti a. Khatiang deuh kha a ni. Kan campaign laia kan thusawi, kan ngaihthlak dan kha a lo inang lo khawp mai a. Keini'n sorkarna kan chang a, theihtawp kan chhuah laia mipui an beidawng tawh ti ti te hi tute nge? Mipui an dawn an beidawng mek tih chanchinbu ah te media ah pawh kan hmu ngun tiro. Mipui an tih te hi tu nge ni le tih hi ka rilruah zawhna a awm. Anmahni bak kha va ni suh. Tunah hian Zoram mipui hi kan beidawng tak tak nge beidawng tak tak lo tih hi vote lak theih ni se ka ti khawp mai. Vawiin thlenga kum khat chhunga zpm hma lak tawhna a beidawng leh beidawng lo hi vote la ila a beidawng lo hi kan sang fe in ka ring. A lo berah term thum te chu Pathian zar leh Pathian leh mipui zarah kan sorkar dawn lawm ni tih rilru kan neih nak a lai a, mipui an beidawng tawh lo tih kha chu a in tu lo deuh a ni tiraw. Mipui an beidawng tawh tih hi chu a sawitute pawh hian chuti lutukin an awi ka ring bik lo, an sawi ve mai mai ah ngai ila. Nia hei VC kan inthlang zo va, VC inthlan tawi taiin han review zawk ila a thain kan ring a. Kan result ah kan lawm tlang a, keini party phei chu party naupang te la upa lo tak niin hnehna kan beisei phak bak kan chang a ni. Chutah chuan ka bialah VC pathumah min beih rawn a, Congress leh mnf tangrualin min beih rawn a. A beih rawn tham kan nih chuan ka ti a tir atang ka lawm ru phian a ni. Kan chak leh chak loh kha chu thuran ni rawh se, beih rawn tham kan ni miau tawh lawm le tia kha. Chutah chuan kan han inthlang a, kan chak lo ta nge nge a. Amara chu ka tih kha beihrawn tham kan ni a, zpm hi i a thingtlang khua ah pawh VC ah pawh beihrawn tham kan ni tawh hi a lawmawm hrim hrim ka ti a. Khata min beihrawn tute kha inthlan an zo va, an lungawi lo ve ve a ni. A then chu VC pakhat ah mnf lang an tling a, VC pakhat ah Congress lang an tling a, VC pakhatah Congress pathum leh mnf pakhat an tling a. Mnf lang tinna leh Congress lang tinna kha chuan an vui vai ve ve a ni. Congress khan min vote pui lo an tia mnf an vui vai a. A lehlamah mnf tlinna khan Congress in mnf in min vote pui lo kan candidate te tia an vui vai leh tho ta a ni. Khatiang thaw hona mai mai kha a ni rih chho a. Chuvang chuan kan ting lo pawh kha kan lawm tho tih laia kha a ni. Chutih laiin hei nia kan vanglai ni February ni 15 a rawn chhuak ah te pawh khan hei ka ka chhinchhia. Keini pawh kan lawm ve nak a laiin i kan party dang unau ten ti mai ang. Zpm a che tha lo hle tih te khan chhuah a ni. Kan lawm ve nak lai a che tha lo hle ni china ka tih mipui hi hruai kawi min tum a ni tih lai kha a ni. Tichuan VC leh LC inthlan result ah a party chu ka sawi lo anga chumi party chauhin hlimna tur an neih thu an sawi tih te kha February ni 15 vanglai ni kha lo thlir leh ta ula. Nia, politics chu a nawm ve na chu eng pawh ni se kan lawm thiam vek lai a hi i a nuam ve ka tia, chuti lai chu a ni. Amaherawh chu zpm an che chhe hle ti tur khan kan che chhia mi tih lai te kha. He ta tanga bul in tan ka tih kha i kum term khat pawh kan la sorkar lo a, mi leh sa pawh insawhngheh ngai kan la nih laiah khatiang zat VC kan la thei kha chu kan che tha hle a ni lawm ni tih kha kan sawi duh chu a ni. Chutih rualin ka biala tun VC inthlanah khan campaign turin ka han kal a, kum upa tawh tak mla fana kawngka siam tha tak maiah khan tiang hawlin a rawn kal a ni. Chuan a rawn kal kha i i kun ve tawh a tiang hawlin a ka pu hi kan chibai hrim hrim teh ang ka tia, kan chibai a, ka pu kum engzat ngei ni ka tia, kum 92 a ti a ni. Chutah chuan kan han inchibai a, hetiang anga kum 92 ni tawh si i va la fit ve ka tia, i a hriselna tha a i. I ka lawmpui thu te kha ka hrilh a, chuan kan kan party hruaitu te khan ka pu a ni hi i hria em? An tia ka bial a nia chu chu ka hre lo a ti tlat mai ni. A min hriat lo pawh awm tho e party in ang lo kan nia. Bialtu mla ni hi an tia e a ni maw? Keini chu i party danga pakai pakai chi kan ni lo kan nghet ve bur a nia a tia. Ka pu eng party mi leh sa ngei ni ka tia mnf a ti ta a ni. Kan sawi duhna chan chu party mi leh sa khati khawpa nghet nei tawh te keini party thar nen kan han in compete a kha khuaah khan kan chak tho nia mawle. Chungte chu ni kan lawmna tur chu kan chak lohna pawh ih kan beidawng lo amaherawh chu kan chakna chuan kan lawm Zoram pum result kan hmuhin Ih, ruling kan nia tam deuh chu a zawng zawng chu hui tur kan ni tih te pawh beiseina chuan a awm a, amaherawh chu a ni bik lo. Kan dinhmunin amaherawh chu tam ber kan chang tho a, hei hi a lawmawm lai chu a ni. Tichuan, VC inthlan kha chu duh tawk ila, ih, tun Assembly session kha tawi te point khat lekin han review lawk kan duh a, kan thukhelh a kha. Private Resolution Rengpui Airport chungchanga Private Resolution rawn lut a kha a ngaihnawm hle in ka hria. Kei chu zing lamah chawhmaah i question ka chhan nual tawh vangin a ka din chuan min hepa chu a ding tam lutuk min tih ka hlau deuh a, ka insum a, a tul fe ta lo chuan ka ding lo ang ka tia ka ngaithla a. A lehlam leh lehlam tawn tawn khan ngaihthlak a nuam khawp a ni. Lehlam an han ding a, ehe ka ti a. Lehlam an han ding leh a, ehe tih turin i thusawi kha ngaihnawm a ni. Amaherawh chu nia a thu hman hrim hrimah khan Lengpui Airport hralh tih te a awm ta. Hralh tih hi I a tawngkam hman leh a thu kha a dik em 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 le hralh tia hi i tih te kha kan han khel chho kha a ni a. Amaherawh chu kan thu inchuah khan ngaihnawm ve ve ah khan a point ka lo pe a, a ruling lam chan kha chu a tha zawk nge nge ni lo mi ka ti deuh a ni. Chuvang chuan a nia kan pharh thlak reng ni, kan pharh thla. Tih laia kha. Chuvang chuan thu inchuh chang chu awm mah se, amaherawh chu a tha ber tur chu kan House Leader kan siam ni bawk Pu Dua khan a sawi kha. Ram tana tha tur a nih chuan huaisen takin kan kalpui ang a tih laia kha a ropui ka tia. A tha lo tur a nih chuan kan hnawl mai ang, a tha a nih chuan huaisen takin kan kalpui ang tih laia kha I a ropui lai a ni a, chu chu a ni. Tichuan ka department lama kan hmachhawp tlem te, kan hma lak tawhna tlem te han tarlan leh lawk kan duh a, i ka sawi rei tawh lo vang. Chutah chuan a horti lampang atangin han thlir ta ila, nia horti department a leh a RD ang zawng pawn lehkha kan dawn hnem ber chu Link Road a ni. Sorkar kha leh chen kan lo hrawn tawh a, state kan nih hnuah vawiin thlenga link road kan mamawhna sang hi chu tu maw nge ka ti ve deuh a ni. Chutah chuan link road hi kan siam lo a ni lo, tam tak kan siam tawh, a tlo lo lai hi ni. Chuti lai chu a hawr tih ang pawn kum hmasa te kha chuan warehouse te, collection centre te NABARD atangin kan dil a, min pe a. Amaherawh chu kum tharah chuan link road hi i dil ve teh ang u, NABARD atang hian, NABARD loan atang hian tiin thutlukna kan siam a. Link road khan rawn theh lut chur chur a, tam tak zingah khan a sum kan neih theih zat khan min daih si lo va, district pakhatah link road pakhat zel min pawm sak a, chu chu kum tharah chuan hma kan la chho dawn a ni. Chuan kuminah link road 11 kan neih theih chuan nakumah pawh pakhat theuh min pe se, 22 ni chho anga tikhan kan tih to chuan kum linga kum 10 pawh a daih chuan link road kha tikhan hmachhawpah kan nei zel anga i a RD lam atang pawh hian theihtawp chhuahin hma lak kan tum tho a ni. Tichuan kan CM hian sap thei a ngai pawimawh a, tun hmaa sap thei kan chin te kha a market that tawk lo vang khan kan buai a, kan chhunzawm ta lo vang vang a, tunah hian thar thawh leh kan tum a ni. Chutah chuan Ministry lamin District pahnih tan min rawn pawm sak tawh a, Khawzawl leh Champhai ah chuan kum lo thar se hma kan la tan thei turah ngai ta ila, amaherawhchu chutih rualin I Central in min approve sak tawh kan tih rual khan sum min pek hma chu i hma kan la thei dawn lo ta, Central ah kan la innghat a ni. Sap thei hi zau zawka kalpui kan tum a, District panga a hma lakna tur project kan zu theh lut leh mek tho va, chu pawh chu beiseina kan nei a, chutiang chuan. Tichuan RD hnuaiah hian ni za inhlawhna hi kan scheme lian ber a ni a, chutah chuan nia hnathawh tur chu a awm ve nial a. Amaherawh chu hnathawh tur hi tia darh sal lutuk hi a fuh lo ang a, rotling hna hi kan siam meuh lo ang a tiin office ka luah ni tang khan hei hi rotling turin hma kan la ang kan tia. Chutah chuan enge a project ah niang an tia a tawp lamah i BDO tin te kha competition kan neih tir a ni district tin nen. Anmahni block huam chhunga hmasawnna tur ruhrel awm thei tur kha i proposal rawn siam ro kan tia, ni thum teh meuh presentation kan neih tir a ni. Chutah chuan short term, medium term leh long term project rawn ti ro ni za inhlawhna atangin a sum awm ang ang kan hmang a kan ti dawn a ni kan ti a. Chuan an rawn present theuh a, khatah khan ni thum chhungin khang project kha nilengin zan kan thim ziah kan thim hawng ziah an han present a, thil tha tak tak a rawn chhuak a ni. Chutah chuan project rotling kan ti a, i hmalakna bik khang nga pakhatna pahnihna pathumna thlenga i tling te kha i ni za inhlawhna tain hma kan la a, project rotling tiin kan phuah a ni. Tichuan. Session ah pawh ka sawi kha, tun zirtawp kal ta khan kan tui hna Remalin kan khawl te min tih chhiat sak a, chutah chuan theihtawp chhuahin a siam that hna kan han ti char char a, thlaruk leh tlem chhungin kan han siam zo a. Christmas hmani ni 24 khan Aizawla kan tuizem lian Tuikhuah tlanga mite, Seven Day tlanga mite, Laipui tlanga mite a khat vekin kan pump hman a ni. Ka zawt a, hetiang khat veka kan pump off ngai khawp hi in tawng ngai em? ka ti a. Kan engineer te chuan hetiang hi kan la tawng pawn kan hre lo an ti a ni. Malsawmna kan dawng. Vanduaina kan tawh hnuah malsawmna kan dawng. Chuti rualin ka sawi tawh kha session ah pawh, house ah pawh kan tui hna hi a kiam mek. Tlawngah hian dam chuan naktuk tuk leh ah zu tlawh kan tum a zing karah tuna tui khuah lai lai lawk Kar hnih, kar thum te, kar hnih te han liam leh se, kan tui khu pump tur kan nei lo mai dawnin kan hria a, i khuap teh ang u kan ti a ni. Chu chu lung awm ang ang leh silpalin te nen a lui kha khuap ila, tui tuna awm ang ang khu eng emaw zat kan khuah tlin chuan heta mi a kang pawn tlem kan pe zel ang a, chuti lo chu Aizawl khawpui hi kan mang ang dawn. Tui kan nghei chuan tih laia kha chuan hma lak kan tum a, i chutiang chuan hmachhawp kan nei a ni. Chuan Kolasib lam te, Lunglei lam te mat Tui an khawp kham zawkna tur atana mat atanga pump chhoh KM sarih vel Sairep tlangah pump chhoh na turin project te pawh kan duang a, an lo duang tawh a hmasa khan amaherawh chu crore zakua te nih avangin a to deuh e tlem in en tha leh teh u kan tia ih chung aia tlawm deuh nasa chu a tam lutuk chuan ministry atanga mi inpek kha an harsat ve thin a, chutiang chuan tichuan Kolasib leh Bairabi a combine a tui supply na tur te pawh i project kan ti a, chutiang chuan district hrang hranga mite pawh kan han ti a, amaherawh chu sawi leh sawi nu thil hi vawi khatah a tih teuh theih loh laiah hi a ni. A chhan chu ministry atanga leh khawi lai atang maw funding source atanga kan hmuh theih project te kan ngaihtuah kan tih a a ta tawla kan tih zel a ngai ta a, chutichuan hma kan la chho mek a ni. Chuan kan hma lakna hlawmawm deuh pakhat chu nichina ka sawi tho, Reliance Fresh te nena MOU kan sign hi a ni. Kan Chief Minister Pu Duha Ambani te a fapa te inneia an rawn sawm khan an titi a, chumi titi na kal zelah kan OSD to Chief Minister Pu Jonathan-a a bawh zui char char a, Reliance Fresh te pawh khan e hetiang a nih chuan sorkar hian i tih tak tak a tum a niang a tiin an rawn pen chhuak ta ho i i ti ang u miang a bul tan nan thlai panga I sign phawt ang u an tia, dragon fruit, sawhthing, hmarcha leh sap thei umm leh enge kha a panga ai eng a ni lo, grape pawh a ni lo, aw lakhuih thei rinaiin i va hre ve. Kei aia hriat daih chu. Kha kha a nia bul tan nan chuan kan lawm viau a, Mumbai ah kan zuk kal a, kan sign a, National media te pawh a chuang a ni. Amaherawh chu vawiinah hian kha kha kan lawm ber em tih laia kha rawn sawi lan ka duh. Kan lawm rualin lawm lohna hian min rawn zui ve leh thin a ni tih laia hi. Reliance Fresh te nena kar tin supply tur zat sawhthing ni se, sawhthing chu kg za quintal khat zel kar tin kan thawn ang kan ti a. Hmarcha kg 25 kar khatah kan thawn anga, bul kan tan anga, an ni chuan outlet sang chuang an nei ta, an outlet ah khan kg kar khatah kg za zel sawhthing hi ti ta ila, Mizoram sawhthing te chu kan supply i chur chur thei dawn ta. Amaherawh chu kha ber kha a ni chuang lo tih hi a lang chiang ta em em a ni. Tichuan mahni lawk khan Mumbai a an hotute nena kan sign a, a Kalkat lam leh Orissa lampang a an hotute kha an rawn kal a. Sawhthing quintal sawm, tan sawm a ni, quintal sawm a ni lo, tan sawm kan mamawh a, in rawn supply dawn em ni? An ti a, purchase order naktukah kan rawn keng nghal ang an ti a ni. Chuan an rawn, chutiang a nih chuan CM hovin kha purchase order kha inhlanna te pawh nei ila, news te pawh cover tir ila kan ti a, CM kan bia a lo rem a, zing dar kuah kha purchase order kha print out sa kengin an rawn kal a ni, kan inhlan a ni. Tum khatah tan sawm kan tih pawn tam tak a ni. Tunah hian tan sawm dang min rawn thawn leh rawh u an ti dawn emaw kan ti kan nghak kan nghah reng lai an ni pawn kha kha an rawn tum a. Amaherawh chu kan thawn hmasak an han check a, min lo la thawn suh u an ti. A pawi ka ti khawp mai. Enge a chhan? A khaw hming hi ka sawi hial dawn nge mawle, ka thin a rim laklawh tlat. Khaw pahnih atangin kan la khawm a, mahse ka sawi lo ang. A hre duh chuan nakinah min rawn zawt mai ro. Thil hi ka zep ve thin a nia chang chuan. Hetah hian tan sawm kan thawn a, Calcutta a thleng chiah tiah a bag hrang hrang khan an hawng a, hei hi an thil hmuh chu a ni. A thlalak in duh chuan hetah pawh ka call nakinah i ka entir ang, a rapthlak. A chhia tam lutuk, a bir bawlawk a tam lutuk, lei te a awm. Chutah chuan a major an rawn tih hi engtin nge an classify ka hre lo a, major defect an tia lak tlak loh hrim hrim. Maw a tawih te i lei te nena thun te 28.7% a tel a ni. Chutiang a nih chuan tan sawmah khan tan hnih leh point riat tan enge aw tan 28 kha i a chhia a ni nghal. Minor defect an tia chutah chuan tlem i chaw laia i lo hek te leh i tlem lo chhe lo hmel hem deuh te a chhan chu a raw zawr tur a nih avang khan khang hmel hem te kha engtin nge an hralh thei chuan ang. Chu chu 111.3 a ni. A vaiin tan sawmah khan tan 40, tan tan li a chhia a awm tihna a nih chu. 40%, 40%. Khatiang a nih chuan kan zak rem rem khawp a, Minister nih pawh hi ka peih tawh lo e a ka ti a. A rilru nat thlak a ni. Kha avang khan i rawn thawn leh tur kha lo la thawn rih chu kan lo sawi ho vang e an ti ta. A pawi mange aw ka tia. Keimahni group a ih group mi tlem te awmna group kan siam a, kan group ah chuan khang a chhe ho an hmuh chhuah ho ah kha ih a man kan pe miah lo ang a, kha mi te kha kan black i black list nghal ang u ka tia ni. Mizo hmel kan ti hem khawp mai. Kan farmers te pawh hi vawiinah hian cho ka duh. Theihtawp sorkarin a chhuah laia a market pawh kan zawn hmuh laia hetiang a nih chuan engtin nge kan kal zel ang le? A zpm pawh min ti hming chhe tel ka ti. Zpm tana thahnem ngai tak tak an ni lo nge ni aw ka ti ang. Amaherawhchu anmahni tana hralhna tur kan zawn sak a kha khatiang a nih chi chuan Minister nih pawh hi enge awmzia a awm awm le ka ti deuh ta. Ka zak ngawih ngawih a ni. Annin khutah kan sign a tlem te te a supply bul tan nan kan tih lai khan tan sawm vawi khat an rawn order kha chu mak kan ti a ni. Chutih laiin khatiang dinhmun kha kan ni si a, engtin nge kan pen zel ang le? Mizoram Kristian ram inti te hi kan farmers te level ah pawh khatianga mi bum duh rilru kan put chuan engtin nge ram hi kan tih hmasawn ang le tih lai ah kha engpawh ni se nia thu lawmawm lo deuh a han tawp khar kha chu a nuam chiah chuang lo va, thu lawmawm lampang deuh te pawn han sawi ila i thil dangah hei insak tanpuina kan tia RD scheme ah hian ministry lamin insak tanpuina dawng thei tur hi tunah hian i survey nei turin min rawn ti a, chutah chuan a survey nei turin kan inruat mek a, kan kalpui mek a, chutah chuan kan party member ten I kan khua a in sak tanpuina dawng thei ngawih ngawih kan hriat chuan a dilna form kha BDO atang pawn i an thawn chhuak tawh a, khang kha mahni khua theuh ah lo ngaihven ila a tha ang e. Chutah chuan a criteria tel thei tur chin, khang in sak tanpuina dawng thei tur chin hi a awm a. Chunga a criteria an rawn hman chu heng te hi a ni, exclusion criteria an rawn tia inpaih theihna dan. Entir an Pu Sawmte'n i a rawn dil ta a, chuan hemi criteria en hian an lo thlir dawn ta a ni. Kha dilna khan Pu Sawmte hian three wheeler leh four wheeler a neih chuan a tla nghal. Kisan credit card a credit limit singa emaw a chung lam a nih chuan a tla nghal. Khang nei pha lo te tan chauh khan a ni dawn a ni. Chhungkua a sorkar hnathawk an awmin an tla nghal. Chhungkaw member te zingah thlatin singkhat sanga la lut an awm chuan kha chhungkua kha an tla nghal. In sak tanpuiin an dawng thei lo. Huan acre 2.5 emaw a aia zau nei pawh an tla nghal dawn. Ram in hmun thlai chin lohna acre nga emaw a aia zau an neih chuan an tla nghal dawn tih a ni. Khang kha a hrang hrang a ni ta. Nia, i Central ina Ministry lamina criteria rawn duan sa a nih avang khan khang criteria pel te chu i kan inthun thei lo turah pawh ngai ta ila, a chhan chu i mi chhumchhia in leh lo nei lo tak tak tan a ni tih kha hria ila, kha zawng kha ka sawi theih ni se ka lawm e. Kan harh hawng sawng sawng mai lawm le, a lawm awm e. Ih zpm tuna kan local council te inthlan a pawimawh zia kan sawi kha, tawi te ka sawi kha sawi belh tur a awm teuh a, eh kha Puni te pawn a rawn sawi a, an an en chhin a an thlai thar kha. E, a chhia lo tam em em mai a. Khatiang kha chu thawn leh ngaihna awm lo a ni. Khatiang ang zawng zawng te kha rinawmna, hlemhletna, laka fihlim, khawtlangah, grass root level ah kan minister hoin an rawn zawng tih kha kan hriat reng a tha a ni. Aw le. Tunah chuan tih tur dang a awm tawh loh chuan inkhawm kan lo bang dawn tawng a, kan zavaiin ding ila Lal tawngtainain kan hun kan ti tawp dawn nia. I tawngtai ang u.